Beauty and the Beast. Let two Laltalbzova Khiangte. Voi khachu sumdong pakhathi bazara akaldona. Afanu pathum te chu alokir le huna e honandu azot diata. Au pa berchuan korfol cheimoi acha. Adot tu chuan pal tri acha. Naupang ber amel thaber le duom ber. Beauty tian kowero chuan acha adang hle mai apan he na chuan katan liu ro sithlia minron honang che atia sumdong chuan bazara ati turte chu anti sok soka ati turte ti zo chuan in lampanin a ho le ta a ho konga chuan voile khata thlipui le ro pui lo thok thut maya asakor chu du nalama pokal tir theitere reng lo mai ni dai kong kharo pui de maya apailu pui ta trok mai ni vot ti tak le chaw takin khwal buk azong ril rudewa ma se khwal buk reng mu turom lo nakin dewa chuan thing din tlar thup nalaya chuan eng alo chuk so maya eng han pan nei chuan lal in halo nia a chung chu alo eng pup mai ni sumdong chuan lom takin helalina hian zan in chu riana ka dil mai te ang atiril ruwa lalin han nei chuan kong khar chu alowin hong vekti ahmuwa in chunga omte hriat tan chuan han awa ma se tu man lo chuak lo ni a hoi sen na han som khoma lalin chunga chuan a pen lut ta tham maya tuema num takin tin in omem tin han au pa reng boka lalin chung pindan zau bera dokan chunga chuan zanria tui nai tak in lama ei phak reng lo tur hi oma chome ta chu siam thar limani ti hriat takina khulat thlata haril tram to e mawangin zanria chu thlir wanga ma se anei tu hriat lo ei ngot chu hre deuh si in omem alati pa renga tu man local taxi lo chuan dokan bula thu thlenga chuan a thua chatui nai tak chu ei ta treu mai ni lalin ruwa khoi mai tu ma omlo nia lang chumak ati hle maya zanria ai kham chuan tuai matal mutumin in chunglama an pen chhole ta thama pindan masbera chuan mei alo in tu hlata kumnom mel tak mutchak om em mai hi alo in hung boka atlai to wangin sumdong chuan khum chu akal san thei ngang lova khuma chuan atlu noka tui takin amu hil ta bor mai ni atuk zinga an than har chuan tuemo hian a khum sira chuan kofino la khuwat watle thlai tui nai tak alo da sumdong chuan tuk thon tui nai tak chu eya a han zik mar hnu chuan lalin nei tu ngil nei tak chu lom thu sil tumin in hoilama achuka ma se zanlam ang thovin tu ma mu turan lo chung lova makati e mawangin angai na hrelovin alu thing ringota lalin pona hon moi taka thing dinga sakora thunna lam chu apana sakora thunna laya pangpar buk moi tak chuan amit ala hle maya afanu beauty nena athutiam kha hre chuak zok maya rose thlek tur chuan an kun hiama rose bukar tang chuan salho om ni om tak thom hna le ro pui tak ha hi alo lang thut maya chu salho om ni om tak chu amita sen rong maya thinrim takina meng kula sumdong chu aen vung maya ohlo om takian lom na chang hrelo pa ria na tur ka pe che ka zan ri tur ei zawa ka khumai mu boka ka pangpar du bermin thia sakin mo lom thumin thildon he thilawang hian ka tilhum nge yang che ati ta khur maya sumdong chuan a hlau em maya khur lok chungin le a thung thria bis ne na chuan ngai dam adil ta chiam mai ni min ngai dam ram ro khongai takin min that chu i soya piang ka ti vekang he ro si ka ta na thlia tum ka ni lova ka fanu beauty ta na thlia tum ka ni ka zinna tangin rose dang ka lo hon nge yang che ti ka ti ma che atia bis chuan akutin sei tak sumdong a thana chu a thla ruaya inun na chu ka zo sakang che
Mase thil pakhat min ti sak nge yanga yang I fanu chu hela hian milo hruai sak tur ani ati tatlat maya sumdong chuan a hlau em awangin a soyang chuan ti nge ya intiam ta ani trap zoi chungin an in panin a hota a ina thlen chuan a fanu pathum te chuan lom takin an lo hmuaka mase a thil ton mak tak chu a hrila beauty chuan a pa thil ton chu a hriat tiam pui hle ani kapa itan chuan eng pok ti ka huam alom lungai reng su I thu tiam hi I hlen theya inun na po zo ni ro se lalina chuan min hruaila chulaya chuan ka wa mange atita a sumdong chuan a fanu hmel thaber le duam ber chu ui takina ko ngoya min hmangai na hi karing hlel ngai lowasin tuna chuan kanun na hum hi mangai sia lom thu hril che bak chu ti thei ka nei lo ani hi atia chumin hu chuan beauty chu lalina chuan hruai ania salho om taka an ngai bis chuan be seilo takin that takin alo loma apa laka nun rong tak anga alanang khani tolova ngai na om takin alo omani atira chuan beauty chuan bis chu alau hlea abula aum ngai puin akhur zoi thin mase aum rei tak deuh nu chuan amel chebem bum taka hlau na chu are ve tial ani ti ria anel ve ta hle ani beauty chu lalina pindan nuam bera chenga pindan chunga meyan tu na bula chuan rei tak la phir mel thin bis chu abula te awa thu ve a tade uleka tangte na lo thlir le vung thin ani hun engema chen chu in belawin an oma arei tak deuh nuwa chuan bis chuan tongkam moi le hoi hom takina beta zewa nakina phei chuan beauty chuan ti dun chu nuama ti ta hle maya thil engemaw an sei dun ta fo mai ni hun le ni te aliama beauty le bis chu thian that tak an lo ni ta a ni khat chu bis chuan beauty chu nu puya som ta hial mai ni makati mawang le abe sei lo mawangin beauty chuan chan mai ngai na po hrelo bis chu salhom takania pasalatana ne yang mo mase achunga that mawangin aril ruti na ta du lova apa thi ai abula cheng ani ti reboka ti chuan o ka ti mai theilo ni theini se ka du khop mai ti in khur chungin achanga bis chuan rang takin atong chu alo ti top wata ka hethiam alom min hiala wangin ka thinrim love atia chumin hu chuan an phungpa nga in annung le a in nei lam reng seizui aum to lo ni nikhat chu bis chuan beauty nela chuan magic dar thalang mak deuh mai hi pe a beauty chu rang takin a hanin ena hlataka achung te chu a hmu thei vek mai ni thilpek pe tu bis chuan du sakmel takin tuna chuan ilunga leng to lawang chu atia mase rin lo takin beauty chuan hlataka chung te chu a thlir vonga hriom ti em na nei phata zawk ani ni khat chu magic dar thalang ma amit tuiluang nge la hi bis chuan a hmu fuwa ozaidam tak bokin thil diklo omem ni tin han zota beauty chuan kapa ka hmuwa thilek lekin adam lawa a thi trep to ani engkim na tlai ma in voi khatal mu le ka van chak tak em atia mase bis chuan alu athinga apa bula beauty hole chu a phallo holowang helal in hi ikalsan turani lo atia lung oilo mel takin akalsana reilo te alo let le a beauty chu khongai mel takin an ena nisari chunga helaya lo let le nge tiam chuan ipat lo tur chuan kalka phal sakang che atita beauty chu lom takin a thing tria biske chu lom thu shilnan avon saka kalau kir le nge yang ti ka tiam che iwa han ngil ne tak em I thatna hian min ti hlim em ani atimol maya ani na taka chuan beauty pa chu afanu khongai lu tuka wanga dam lo ani a lalina mitang ang maya afanu au mawang chuan sheomati hle a beauty han mule taka chuan adam le ngala
beauty po abula chuan a char chara lalina anun man dan te hril kewa bis chu a felin angil nei hle ti a hril bokani chawkar khat chu reilo te a hlim don tamaya sumdong po chuan a khum makal san ve theita a tuna chuan dam thapa ngai alo ni le ta beauty po a hlim hle a hlim em awang chuan ni sari a cham der to ti po alo thei ngil pin der mai ni zan khat chu mumang mak deuh mai ne a bis chu alo thi dona mang ang takin alo ruma amingin alo ko lom lama beauty lo kir le ro khongai takin lo le rul ro tin alo nge na bis ne na le nge tura lo in tiam awangin le ngal turin a in siam ta ngal ani sakora bot se sok soka man mo theyang berin tan ro atia sakor chu sak takin atlantir tani bis chu a thlen ma lo thi man a hlau ngei mai lalina han thlen chuan atlanut ngala bis chu han kova chang tu nom lo tholop lop chungin huan lama atlan thale ngala chuta chuan bis chu alo thing thria ami da china wangin thito ang hle maya beauty chuan oma apoma nget takina kwa thisu thilo sham ro pasalatan kaneng che atita ne tum to soi chi chuan thilmak alo thlengta bis melbum ro tak mai chu mak em en alo in thlaka lalfa pa mel that tak mai alo chang ta dai mai ni he hun lo thlan hun hi ka ngak hlel thina sin ngoi rengin ka tur sham shama ka thuru khi tu ma ka sil thei si lo doi thiam nu sul takin salhom taka khan min chantira kani nang chiamin mai tu le pasalatan min nei du tu ka ton ma chu kani na pa ngaya ka le thei to lo ani ka mai ber pasalatan min nei du chuan kalom ngotang tin lalfa pa chuan beauty chulom takina ko tawong fonga chumin hu rei lo te a chuan lalina chuan in nei na ro pui tak bot se ni a chumin ni tang chuan lalfa pa chuan buana chuan ro sa chin kha tir taweka chuta tang chuan helal in hi rose lal in castle of the rose ti in hriat alo ni ta ani ole khati zong kha beauty and the beast thawnthu chuan ya ngai thatu ten ngai no min ti nge ka be se ya ka channel hi min lo subscribe saka video te po hi min lo like sak turin le min lo share sak turin karon som tak meu cheu ni tin he channel a hian Mizo thawnthu te po ron share tel tumania uluk taka ngai nom ti tak ami lo ngai thak sak zel tur poin kan som cheu ni